Hei tukin hi zing dar ruk leh chanve a ni a ahh Assam Rifle te hianin program tawi te keimahni ahh aw keimahni lawm nan program tawi te lo buatsaih an tum a hei ti hian a khawmi leh sa te an lo ko khawm a parva lam te chuan program tawi te kan hmang dawn a ni musical chair te. Kan ti dawn a hun hlim awm tak min hmanpui dawn a hei e khai e khai e a nuam dawn e hei boruak buak khaw dan tuma zing am la hma deuh sia a hot vak thei lo pawh ni mai thei ni musical chair ti mek a ni hei kan en ang. Oh, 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 come on, come on. Oh. Ah. Hmeichhia chak a ni mipa in a lu a pawt pha lo tlat. Ah vawiin chu a ni lihna kan lo thleng leh ta ni lihna parva ah arke eng nge parva kha a lum nge lum lo han sawi phawt teh. A lum khawp a parva kan han riak kha fan kha pakhat a awm a dawm ah min riah tir bawk sia a rangva a chung a chung leh a bang rangva kha ania a lum an fan la kha ri ring ang reng bawk sia chuanin hei u hruaite hianin a chung zawna fan kha off a lo off daih mai a ni phei kha chuanin zanah khanin dar hnih velah te khan a vaw harh a on na chang kha a lo hre tawh mai a chhia maw kha a lo tia. Tiang vel kha ania kan awm dan kha. Chuan kan sawi tlang lawng lawng a, zing kan thawh kha kan tho hma. Khua kha lum tuk a mut hleih theih loh kha ania tawh. I zing zing dar nga velah hian kan harh tlangpui a, ih chuan parva kha a temperature kha 40 plus kha chu a ni hrim hrim a, zing dar rukah te chuanin Aizawl ah te chuan khua kha vawt ania mahse ah kan awm mai mai kha thlan hi tla bawrh bawrh mai a. Sun King chu kan hmang tangkai khawp mai. Parva pawh. Sun King. Kan thla liam ve lawk ngai aw. Thank you sir. Okay. Nice to meet you. Hian parva thu leh thi lam an pan phei a Assam Rifle ni zan lamah min thleng a lawmawm khawp mai sponsor an ni angin min thleng zo a engti lai parva hian thenna tur dang zawng ila a van dan tur zia chu. Ram hruaitu chu kan ni ve si lo. A la ni lo nia. Ar ke kha tlan daih. Niminah kilometer 116 kan tlan a, Tlabung atangin Parva vawiinah Lawngtlai kan chho leh dawn. Lawngtlaiah petrol vel chhun a ngai a. Kan chho leh dawn chiah ni hi tukin atang Assam Rifles ho camp atangin aw aw last village kan va kal anga Lawngtlai kan lut chho ang lum khawp mai hap hap mai na. Parva atang hian Mizoram chhim tawpa khaw tawp ber lam pang pan chuan kan han kal zel a. He khaw thlen hma hian Bonduk Bang Sora tih khua hi a lo awm leh a, hei pawh hi Bru leh Chakma khua a ni a, kawng hi a chhe em em a, amaherawhchu a khua te hi a nuam ve ang reng phian mai a, a khaw hla leh khaw tawp ber te zing ami ti e ti lo chuan tichuan kan phei zel a, Simna Sora lampang chu kan han pan zel a. Khua hi a lum em em mai a, kan taksa a hmet chau a, kan thlan a tla bawrh bawrh reng a. Tichuan a tawpah chuan kan tum ram Mizorama khaw tawp ber chhim lama khaw tawp ber chu Pathian zarah kan han thleng ta a. Hei nih hi. Awle hei tunah hian Simana Sora kan thleng a hei hi Mizorama khaw hnu ah khaw piah ber khaw hnuhnung ber a nih chu helamah chhim tawpa khua awm chhun a nih chu helai hi maw kan thleng a hei kan lawm khawp mai a turu e turu e a kalkawng pawh a hau tak a eee khai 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 bikers tam tak hi an la thleng lo a ni tiraw umm ropui khawp mai a. Simna Sora kan thleng e e ta hi kan bike te kan dah a aw RK pawh rawn chhuk dawn um come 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 um Simna Sora Simana sama Simana Sora kan thleng dawn a ni. Inverter leh battery chi hrang hrang, online leh offline UPS, stabilizer a te ber atanga a lian ber thlengin kan nei e. Solar product chi hrang hrang, solar inverter, solar battery, normal leh solar water pump, solar lamp, module kan kawl bawk e. EPABX intercom leh telephone box chi hrang hrang kan la kawl cheu bawk. Kan bungrua te hi wholesale leh retail in kan pe chhuak thei bawk e. After sale service ah buaina awm loin keimahni in kan repair thei nghal vek bawk e. Authorized Distributor, LH Thanga Enterprise, Ramhlun North Industry Peng, Phone number, 0289 2345 670 2345 671 Sales, 6909 137 974 Service, 6909 136 919. Sunday ni an inkhawm a pawilo tur ah ngai ang solar plate an nei lian khawp mai. Tuna kan tanna lai hi Mizorama khaw tawp ber chhim lama khaw tawp ber a ni. Tel te kal tawhna kha a ni a hei. Helai hi Mizoram kawng tawp na a ni. Hetiang a kual chho thei mai. Heta kal tlang ta mai lo khan khawmawr ber ih Simina Sora kha kan vaw let leh a, a let zawngin kan vaw kal leh a, chu chu ih last village an tia Mizo chuan mahse India Pu Modi te kha chuan first village an ti thung a tiraw khaw tawp ber ah khan kan vaw kal a. Chuan inkhawmna te khanin ih kawtah kan va thu ve a, ih thawhlawm te pawh khan va thaw a ni tawh aw. Aw an ti tha. Chuanin thawhlawm an thawh chhung khan chhakah khanin kan ni pahnih kan lo a chho a, chuan ih a sawi mawi a nih lo turah ngai lo tailang an mizia ang an awm ang kha ni tailang in pakhata ka han leng lut kha chu. An nu ber kha a hnute hi lo far thluah thluah mai a, a ban chen dawn dawn hi nia nuih kha za duh khawp mai a mahse han nuih em kha chu chi lo hmeichhe ho khan kawr an ha lem lo a nu aw naupang ho khan an pet ban thluah thluah a video khan ka la ngam ta lo a khatiang kha lo ka lo la lo khaw chu ka tia mahse ka la ngam lo a ni. Nia an la an la an lifestyle ti mai la an la chen dan kha hei ih eng nge hnam mawl kan tih ang tak tak kha la ni ni chu a la primitive ve hle a vawk te pawh tikhan an tla mai mai a an awm tir tawp a. Chuan ih parva atangin ah parva atangin kan chhuak ta parva atang hian zo cha chhuah. pan kan tum a, Zorinpui an ti tho lo mi kha hming tak kha khalai vel kha RK a lum dan kha han sawi zau leh lawk teh a lum dan kha na mai lo a lum turu tih piah lam kha a ni. Aw ka a lum khawp mai a lum tak tak hma kan sawi leh lawk duh chu sawlai ih an hnam inpawlh kan tih laiah khanin sawlai saw ih three point kha ni hrim hrim a ih ram three country point kha a nia chuvang chuan inpawlh lo theih lo dinhmun te pawh kha an ding ve tho ti kha min lo hriat sak bawk ula aw a lum khawp mai a chuan zingah khanin chu kan han chhuak tur kha kan ngaihdanah ka ngaihdan a niang chu ka sawi chhuak chuang lo ka ngaihdan kha chuanin tui kha ka lo thal chiah lo vang khanin tui in tura kha burah te kan bag ah te ka lo dah lo vang a dawrah ka lei mek tih rilru pu khan ka chhuak a chuanin kan major ah khanin kan an kan hotupa Assam Rifle an hotupa khan a ro te pawh kan nei zia zuk thal ro kha chu ti tho a mahse rilru khan lei tur kha awm deuh vang khan ngaih tha deuh khan tui nei lem lo khan bur khat chauh nei khan ka chhuak a chuan mahse dawr kha lo awm re re lo mai kha mini khan aw dawr awm loh piah lamah ni sat lutuk ni kha lo ni bawk sia chuan aw sunday ania inhawng pawh kha awm chuang lo chuan kha kan han kalna kha kawng kha Kawng laih thar, link road thar deuh khan i hawn chiah lo la niin ka hria. Map map ah khan i google map ah khanin khami parva atanga i hetah tuisen tlang khua atanga tuisen tlang te rawh kha khami khua kha atanga ehh ti Ti dum zau ti dum zau nge ti dum zau ka hre lo aw kha kha khami inkar kawng velah kha Ih Google map ah khan a lang ruak ruak a mahse ih map ah hian kawng a la awm lo a thlalai kha kawng thar a nia chuan a chhuat ah kha R C C vek a nih vang khanin nisa khatia chhuat a a rawn em sa leh kha thli rawn thawt khan a sat hian a sa huam huam mai ni hmaiah hian ih windshield kan khar loh phei kha chuan chuanin a hnung lamah khan ehh Rinkima nen kan rawn inzui a a lum lutuk kha ih ka rawh ih daihlim zawng ang kan tia daihlim kha a awm lo reng reng a ih chuan daihlim kha a awm lo a thlam ah khan kan chawl ta kha kha kan sawi zau lawk ang a saw lampang area saw daihlim a awm lo a awm lo nih chu a awm loh chhan a chu ih ramngawn ti che reuh nasa lutuk a a mi cheng te sawn. Ramngawn ti che reuh a, thingphun lehna chang an hre lo a, lo an nei a, lo atan an vat a tikhan a a humidity a kha a sang lutuk a ni, min uap kha a na lutuk a, Min uap a na sia, amah a sa tho bawk a sa tho, khang zawng zawng nen khan ih li sarih te kha kai ni chu temperature kha a hrehawm lutuk tawp a nia ih sawlai area saw chuanin ih. Kan kekawr hi a chhung hi a thlan nasa lutuk kha thlan kha a tang kha kha khan ih ke te kha tikhan a chiah a chiah no vek tawh a. Hmaruat, tunlai ka motor engine oil hmang a hawi dik thei reng reng lo mai a, eng nge hmang ila thang le? Aw, Petronas engine oil ni mai lo. Eng nge Petronas engine oil? Petronas, Petronas i hre lo maw? Hre lo. E he. Ngaithla rawh ka hrilh ang che, khawvel motor intlansiakna ropui ber, chungnung ber, Formula One, F1, racing-ah vawi riat lai World Champion lo ni tawh Lewis Hamilton-a motor khalh Mercedes AMG F1 khan eng engine oil nge hman i rin? Ka hre na. Petronas engine oil ni mai lo. Ni maw? Aw, lo nghak lawk rawh aw. Hei tiang hi aw chuan Tata motor lo hian a than ti em avangin Petronas engine oil hlir lo man hman tlan per per ni mai kha va hmang ve nghal rawh. Tuidum zau khua a ni ram khaw pakhat a awm bawk a dapin awi reuh khawp mai dapin hi tlai pawh daih ka ring. Tui dum zarah kawng kan kalna tur kawng a tawp a shortcut kan ri se hei tui in kan dil a heng bur nge kha awm pawng ni kha tui thawl tui thawl tah hian kan en a ni kha min lo la ve rawh aw tui dawn khep khep khawp mai tikhan a eng tho khulai khan peng a awm a maw tah khan nih ka ring ti dum maw dai ti ti dum zau a kan ang mek a kan chawl lawk nge kawng kawng an lo block a tah hian tui dum ah an awm mek a hetah hian chhiar in tar a vice president village council court tui dum zau. Tuni zika an inchhung hi tihna an phal a ka ti lang loh mai hei lo awm thap mai ka pi te tui min intir kan lawm khawp mai kha in laksak nasa bawk a youtube ah tui dawm zau ah kan awm mek a ni khawnge kawng zawk lawngtlai. Lui kan tur te tlai khua chu man mawi ve. Highway awm a ding lamah zo chu chhuah khua a awm a tah chuan kan han lut zuai ang a chuan lawng tlai kan pat tang dawn a ni umm highway kan pawh ta e. Highway thleng chiah a ni. Nge ti dum zau kha khaw lian lo deuh mai nia in zat chiah kha ka hre ta lo ih missionary pawh an awm a chuanin nge tlai hi kan sawi tur a niam chu ka hre lo missionary kha an han tam khawp a kohhran tin deuh thaw khan missionary an lo nei a ah ti dum zau kan han lut kha ih kan sawi tur a ni nge ni lo chu ka hre chiah lo mahse missionary. te pawh an awm a missionary khan lo tam khawp mai a ih baptist te presbyterian upc ekk thleng khan an awm a khaw tlem te khaw te reuh te ni si khan biakin khan nei hrang deuh theuh a hang te kha ah in chuh lova pawl khat a awm theih mai in kian tlan te kha kan tia pawh eh lo kohhran te pawh chak zawk an han ring a aw chuan peng thui ta vak lo ila ih tui nen lo tui kan zawng hrim hrim kalkawng a kan han zawng vel hrim hrim kha chu kan hmu lo a kha sawi tawh a daihlim pawh a awm mang lo ang kawr pawh a kang a an lui lian ve deuh hlek te pawh kha a kang deuh vek a chuan ih khua ah kan tlan luh khanin mi in kawt ah mi in daihlim ah hian kan lut a chuan tui in kha kan dil a ni hei hriat a nen hian kan dil a ih bel eng nge hming an tih kha khatiang kha ih um aw tui um ang ah hian tui kan in a khatiang te hmuh tur a awm tawh lo hei ih video te pawh khan kan la in ka hria a khang te kha a dangdai khawp mai a kan han inthiam lawk a inleih pur pur a chuan an tui chawina kan zawh khanin darkar hnih kal vel ami kha ania an tui insak pawh kha inthlahrun awm khawp mai a mahse kan chawlhna tak kha an VC ih VC vice president te inah khan lo ni hlauh a an fel ang reng a kan lawm khawp mai umm. Ti dum zau tang hianin kan kal zel a eh a van tam tak motor aw ti dum zau khua tang hian kan kal zel a chuanin highway ropui tak mai kaladan highway an tih kha kan va thleng ta hlawl a hemi highway hi Zorinpui khua Zochachhuah an tih khami kha a pawh phei a chuan hemi kawng hi. Ahh RK kilometer engzat vel nge niang ahh Aizawl thleng pawh tur a an tih a niin ka hria a dik em khalai kha tunah hian Lawngtlai thleng chu pawh a kilometer za bawr vel chu niin ka hria aw chuan ih kawng kha an tha lai leng khawp mai a ah kan han tlan chak khawp mai a kei phei chu ah kawng sira thing te kha hmun phih ang hlir a ah tih samkhuih ang hlir khan ka hmu phei tawh a. 1:30 te khan kan han tlan vel kha nia chuanin khami kawng kha ih tuna Bangladesh ahh a ni nang tuna Burma leh Burma leh India insumdawn tawnna tur atana siam a ni ta hetiang ih Burma ah Calcutta atangin lawngin a rawn kal ang a Sitwe a lut ang a chuan Sitwe atang khan hetah motor in ih India ram chhunga khami in aw insumdawn tawnna tur a nih chu Berana khami kawng kha a ni ta a ropui khawp mai kan kal zel a ehh Assam Rifle camp ah khan min lo phar ding leh a. Aw Assam Rifle camp kan thleng khanin ih min lo mikhual leh a Assam Rifle ho nen hian kan thawk ho a ah kan thlenna apiangah khanin kan keimahni zawkina kan hman kha chuanin ih chaw ei tur te chhun chaw ei tur te emaw thingpui te emaw tiang te khan min lo buatsaih sak ziah a eh saw laiah pawh ih a ram ti mai ang bazar na hla a tui tak tho in min lo buah min lo siam sak a kan ei teuh a chaw kha chuan mahse ei teuh tih rual khan khua kan chaw ei hi kan thlan a far deuh zawih zawih a a a vawt lo khawp mai. Breaking breaking Assam Rifle ho ah chuan e hei heng thil a inziak a lost but not forgotten in the memory of a heart brave heart Jagdish Singh pawl a pawl a thing an phun a ni umm kal thla ang saw lamah phei tur left left lamah a kawng tha chin a ni mai. Kaletwa 45 Kaletwa 600 Sitbui 256 ania hei khaw tawp. Kawng tawp a nia a bak chu chu kawng chhia vek a ni tawh a kan phei tawh lo a bak hi chu Burma a ni tawh a aw Burma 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 Burma. Chuanin ih sawtah Burma ramri ah tak tak khanin Zorinpui kal pel khan kilometer thum vel niin ka hria ramri ah kan va tlan phei a chuan ramri ah te ih thla te vawlaiin kan let leh a kan let leh lampang kha kan sawi kai anga ka thian te ho in phit khawp mai a kei hi ka phit ka tlan chak vak lutuk lo a an pil vang vang a tikhan muang changin ka tlan a an ni tikhan an lo chawl a min rawn tlan pel leh thin a. I nia Lawngtlai kan panna chhan hi ngatinge ramri kal tur si Lawngtlai in kal tih zawhna hi a awm mai thei a mahse Lawngtlai kan panna chhan hi ih thil dang vang ni loin kan petrol leh kan eitur supply vel a tlem tawh vang a nia nili kan kal tawh a dawr awm mang lova kan kal a petrol pawh ih umm khawi kan thun nge kha khami kan lo heta kan lo hman kha tlabunga kan thun kha a nia tlabunga tanki full a kan thun bakah hianin liter nga dan dan an ak a ka in liter sawm ka ak bawk a. Kha kha sawi leh lawk ang liter hemi aw khi ka han la lawk aw aw hei hi kan rawn la lawk ang a hei hi ih pu via mami varte pa maw kha khanin min hman tir a a tangkai khawp mai a ih tah hian petrol liter nga a leng a chuan a phui tha khawp mai a a thil min hman tir hi ih a jerrycan hi hemi hi hemi hian min chhan him a ni berana khang kawng hrehawm lutuk ah khan ih petrol awm loh na pawh khan Kan lawm lutuk tih kha ka rawn sawi tel duh ni se keimahni indaih theuh kha min hman tir a, ih kan lawm e, Pu Vi kan lawm lutuk tih kha ka rawn sawi tel duh e. Aw, Lawngtlai kan thleng chiah a, Tourist Lodge ah Lawngtlai ah kan riak dawn a, ih Tourist Department hian min sponsor a kan rally hi ih kan riahna tur te an tum a ti hian lodge awmna ah chuan a thlawnin min riah tir zel a ni, aw chuanin hetlai hian kan Director kan Documentary director i la rang lutuk min ti a, tun hi ka vawi hnih tihna a ni, a chhung kan en ang. Hei a fai khawp mai hetlai hianin em te ehe puan chi hran hran te awm nih hi hei ih lai puan te chi hran hran a awm a em te tukuli te milu lak chem te awm a ni. Umm khawnge kan riah dawn aw a hnuai berah kan riak duh kan tia dai. Umm phura khawvat kan tlan chhiat san ni. Umm hei kan pi ber a ni hetlai ah umm min lo mikhual tha khawp mai umm. A nih chu umm eee a fai lutuk an ti fai hle mai a. Tih chuanin mikhual tan pawh thlen a nuam dawn nih hi lehzual a, awle. Chuanin ih Lawngtlai a kan han kal khanin tourist lodge ah lawm takin min lo mikhual a, tourist lodge a thawk ho kha hmun danga thawk Lawngtlai mi ho khanin min lo mikhual tha deuh berin ka hria ka lawm deuh ber a, a hmun hma pawh an lo ti fel a eitur pawh a tui a, aw an. Mizoramah chuanin ih. Ka thlen tawhna chuan tourist lodge ah chuan Lawngtlai hi ka number one tlat, a nuam ka ti khawp mai kha kha. Umm nia a a nuam a fai a, a hmun pawh kha a nuam a, chuan chumi ah chuanin pakhat leh chu Lawngtlai khan thak damdawi kha kan lei ta em kha? Aw ke na chin a sawi en lo thlan ina a tih huh ball thet thet kha mal vel kha a thak ta neuh neuh a, kha ka thak damdawi te kha kan han lei kha chatang kha chuan kan zia ta vel a ni. Chuan. I nia i kha kha ka sawi zau leh lawk ang a chhan chu khawlum lutuk a ride te kan awm thin a hei hi biking lam ang zawn sawi lawk ila i khatiang ah khanin taksa lum lutuk khan thlan kha a chhuak kha thlan kha i a tang ta ni chu kan kekawr karah khan khami thlan al khanin kan vun kha a rawn chiah khanin eng nge a thak ta vak a tiang kan inhiah a khanin a hiah loh kha chuanin a hrehawm zawk a. Chu chu khang tiang anga ride tur te in lo awm a nih chuan ih inner wear an tih ang chi riding eh riding a a chhunga hak tur ang chi maw thlan hip thei ang chi kha khatiang kha hak a tha khawp mai tih kha ka rawn sawi lang tel duh a ih khawlum lutuk ah kha chuan khatiang khanin a chhawk a ih leh vun tan khanin a tha tih kha ka rawn sawi duh a ni. Chuan Lawngtlai ah khanin Lawngtlai kan thlen khanin tlai dar thum vel a nia chuan ih bike te kha kan han siam deuh neuh neuh a oil te kan han pe tha a aw Lawngtlai kan thlen khanin ih pu hruai pu hruai te ah kan hotu pa berah a nau hi a rawn fel khawp mai a min lo nghak a chuan lawchhah te min thlen pui a kalkawngah min en lo a pu hruai te a bike phei kha chu a pu deuh bik a nia chu a khalh thla ih welding te kha zuk tih sak a. A chain zawng zawng kha a rawn ti fai oil te kha a rawn tih fai sak a lawm khawp mai a chuan khami ni khanin a vai khanin kilometer 145 kan tlan a ni. Kilometer nia kilometer 145 kan tlan a a thui lo pawh in lo ti mai thei a thirtu te khan amaherawh chu a thui khawp mai tih kha ka rawn sawi duh ni e. Kan lawm e. Keimah in kan riak ngam lo ni. Keimah in ka riak aw mini khan.